Between Hammer and Sickle, Communist ti duda na hnuaiah bungsom pahnih na lungina an tan chung zongpoin an fateril tram le rethei takalo omte chu Christian Paulian le thil ti thei tak tak te le World Council of Churches point an ngai sak ngai lo khothang lam Christian te chuan pathian thukhir pui pui la chuakin anin hnial mup mupa a chhana ero tu ma in an siam theilo then khatin ti duda tu te nena inrem siamin sum le paya hlok na an lo mek boka thil tha hi suang tuana chau atop tamaya engkim mai hi setana chuan athu hnuaya ada ta em ni le mi te chunga thil thalo le chiat na thlen tir tura thu pek chau hi em ni le he khovela hian lo omta chu pathian du dan ani ta zo kem ni pathian hi a om ani si chuan enge a chan ni ta ang heng ti du da tur te hian America le British ho huat na an lo nei ta hial mai an kun zung tang pakhat te po tran puina hna thok tura an chet lo awang po ani ma na khothang misual ho chuan chiat na an phu hlia ani ati cheturin communist chu adinga ti du da tur te chuan ti du da tu te chu an ngai na tran ta Josepha Khan Potiphar anu pui mangai na kha anara chu wang chuan Potiphar anu pui chuan namen lovin a hota ani kha Romania mi te chuan America le British chu an ngai na thin hle a an seom tur na laka chan chuak turin an beiseya khothang ho Christian unau te chu ni tinin an ma ni tran pui turin an lo thlir thina ma sela an beise angin thil a om thei si lo chu chuan an ril ruwa khothang lam mi te huat na zoi in atu ta ani an ril ruwa chuan Christian na chu lem chan na le in bum na mai ni in an hre thin ani democracy po engma danglam na anei chuang lo ni in an hria lalro rel na fir fiak tak chawin omzia anei thei ni in an ngai tata atopa chuan communist nuairin om taka in tuklu mai chu kong om chhun alo ni ta thin ani hetiang anga Christian na le democracy a beidong to hongat hi chu communist an ni vek chuan aswal ber chia ngat an tang thin chu tiang chia chuan communist nuai ko ran hruai tu teril ru po chu a omani hetiang chia hian tun ma Russia rama baptist ko ran point ti du da na chu rei tak an tuan hnuin atopa chuan chantu an nei lo awangin an dol tange nge ani kamit tui ti tatamber tu chu hetianga indona intiat lo lutuka do tu te chungchang hi ani thin nima sela pathian chuan khale chen atanarin om takarong an bol to na kha a thei ngil em lovang chumo heng te hi rom kho pui pana kan thlo lai me ka karil ro thil ka ngai tu te chu an nia rei tak mai han thut ngot chu kaning to a kabul vela thuve Italian engineer Romanian ho ne na electric bungrua insum don ton thin nen chuan kan ti ta a hepa hian Romania chu nuam ati zia a hrilfa ka angai dan chuan communist hnuaya om chu hre om mel poina lang lo ma sela ke chuan athil mu le hriat te chu ramdang mi te mu le hriat tura ta na communist sarkar in vervek taka arua man vek ani ti ka hria a amaero chu tiang thu chu thona chunga chon suirik chi ani lo thil fel lo a om vai chuan thona chu kir le mai thei ani reng sia chu wangin communist do dal zongin engma ka soingam lo reilo te hnuwa chuan Leonardo da Vinci airport a chuan kan tum ta ruaya atopa chuan zalen naram chu ka ke nge in karap veta Italian sumdong pa lam hoi chuan tuna chuan ka zalen ta katia kamit tui chu dan rual lovin ka bianga alo luang kha a idu phot chuan Romania ram chanchin dik tak ka hrilang che ithil mu ve te kha lem chan na vek ani kha katia ma se min ngai tha zui to lo man mo takin passport endik tu telama chuan min kalsan ta a kapate le kani chu Paris atengin min muak turin an lo kala an chen na lama kalatan min dua ma sela kan phalna nei chhun chu Israel ram lu theina chau ani sia chu ba ka Jewish Welfare Agency chuan Israel ram panding turin le
an hnena Juda Christian kan ni dan le kan chanchin kim chang soifia phot turin min dua chu ba ka Italian thu nei tu te chuan tuna kan phalna nen hi chuan mun danga kan tei kwal thei lo ti min hril fia boka ti chuan Juda ho le Italian ho poin min du lo ve a chu mai ni lovin Geneva khopuya World Council of Churches WCC ngei poin min du lova kapa in telefona avabiak na chu an lo chan na ani thilmak tak chu ani min du lo chan ber ni alang chu Russian Communist hovin min la run zong chuak le nge yanga chuta chuan communist poisoi tu ni chu an hlau ni na lang an mi hnarna atan chuan Norway rama kalna tur ticket kan lei sak mayang chu ti hiani chuta po chuan vo khanna kan dong zui nga zata Norway khopui Oslo a Lutheran World Federation ho tu pa chuan Norway rama kan kal ani poin ngoi chip cham turin mintia a oi omlo lek zo kani khothang rama kan kal chan ber chu thu sei tura kal kan ni sia hetia rom khopuya kan tang khan chung hian kapa chuan rim takin na athoka thu cha sermon le ngen na thu te chu ziak le telephone mangin ko san suai tu sang hne na athon dara le khabu abuat sai ngal boka ke point ni ruk chungot mai kapa thu ziak te chu khola kalo chhut pui ve a naktu ka kan kal to don sia rom khopui hi tlem te tal chu ifang kwal te ang u ti in karotta a kan chu main kapa chuan roman ko ran pakhata thu sei na hun amanga heta hian ani khothang lama chengten communist nuaya Christian te har sat na to dan le underground ko ran wak vai chanchin an hriat lo zia kan hmu tan na chu ti chom Paris le Oslo khopui pan chuan kan chuak ta a Norway chu rammoi tak ani ang bukin ami cheng te thin dung po chu athiang hlima classic khovo lai tak ani chung poin kan thlen hun ngakin zan khovot nuaya chuan chel takin min lo muaka ta chuan kanu thian thaber kan chhuwa zalen theina tura na sataka ma lo la tu pi anut za moi site pastor talaksena Juda Christian Israel Mission Secretary Abana German sipai ho soi sakna ser khatlat to te kapa thian tha pastor Heden Kuisa kema ni mu tuma Stockholm Sweden ram khopui atanga local te an lo oma kan thlen hnu chuan chung ko sangin min soma mak tak main kan hmu apiang te chu kan chunga an ngil nei ema kan thabar na po chuan zoin min kian san ve tiala thian thar kanei bel zela pastor Natson a American Lutheran ko ran ho tu pa te Skarta University lecturer te Norway tunga thuthung tharbu le lin non na thokmek tu le chanchin bumi overnice ate annia kan chanchin chu kan hrila heta tang hian ani gospel behind the iron curtain rongbol na chu alo pian chhuat tak ni tin Norway sarkar chuan raltan angdin mun min pe a tuna zet chuan kan du na rama pianga zin chhuwa phalna kan nei theita ke chu Paris khopuya Protestant pathian thu zirna degree la turin ka zirle ta a zirtir tu tam tak chuan Bible hi thubel chian dolo om khom na ni beranga in thu har tak chuin an hun hlu tak an khoral thina ma sela Bible a hian pai thak rual lo thu tak clear a oma chu a chunga thumal tin te hi pathian thok khum ngei an ni ti hi ani chiar kop lam atanga chhut poin adik zia chiang takin ka hmuwa thileng kim hi number pasaria ain ngat tlat mai nia mole he thudik zia hi Bible mithiam Ivan Panin chuan hun rei tak chung alo boi pui to a Bible a pasari hian hlutna omzaril tak anei veka number pasari chuina hi le khabulian taka alo ziak to ani uluk le chik taka Bible chiar tu tan chuan number pasari lo om thin hian omzaril tak anei vek ani ti hi mu chhuwa thei ania number thiang hlim le mak chung chuang ani zia po a hriat thei ani pathian in thil siam zo a cholnan nisari na amanga Juda te roi ro pui ber the po hian nisari chung a o a Juda te chuan an thlo ma chu kumsari atin kumapiangin an chol sana anda tui thin ani
Jericho kul an lak don po khan voisari an hel chuaka puithiam pasari in hma an hruaya totorot pasari an ham boka tin temple chung khon var da na khan peng pasari aneya chu baka thuthlung thar lama po number pasari hi mun tam taka kan hmu ani ko hran pasari te khon var da na pasari te totorot pasari te berbu pasari te arsi pasari te khopuiri pasari te le chinchia na pasari te kan hmu bok ani tin tirko pola po khan rom khuat lo tura azin kongkha voisari kala a hmangani tin chherkop lama tanga chutin penina chuan thu hlom tam takhi pasari a puntir chuak nen a in mil thlap mai ani ti a hmu chuak le a grik khorop then khat bel khom chu pasari a puntir chuak nen a in tluk ti a soi boka engpo ni sela bible a chherkop mak tak mai zatam tak om hian pathian thok khum ani zia atilanga penina le khabusiam ringot po hi avain phek singriat aya tamma ania soivek sen ani lovang keipoin he thupui bokhi pathian thu ka zirna a cathesis thupui than ania ka thuziak endik tu te po abar khai hle a tun malamin hetiang taka chuina hi an la hriat ngai lo awangin an ngei hle a ma sela adik lo na an fin fia thei si lo an hnial kal don chuan chherkop hnial kalna ani boksi pathian thuzir tir tu professor temu point bible thurin tlak zia hi engtika tak pom theyang mo pastor tam tak thu soile kan zirna hmuna ka hriat dana tangin man laia Giordans Barno an pathian thu zirna hmun te hi zirna king bai alo ti ang chia hi ani ti ka hrathiam ve ta communist rama pathian thu zirna lem an bua sai ang devin democracy rama pathian thu zirna atang po hian bible thu hriat na tak tak nei lo le ko hran hruai turin tlak tak tak te chanchin le christian na chungnun zia te hrelo hian pol sang tak tak ani theya chemistry zirlai ini chuan tuile kat soina atana thu man chu i hringe yang pathian thu izira ma sila leilung lo indin dan a soi chu ipom si lo soisel na ringot izong le sia bible a hian tharau lam dan khir le fet tak chu a omasin chu tu ma in an zirtir si lo zirtir tu te chuan hriat na tak tak a in an rin dan le ngai dan an zirtir zok si Europe rama kan cham chunga American mi kan hmu chhun te chuan kapa thu soi chu an lo man fu hle maya America rama kalna tur sum an tho khom ta a thirbang phena ko hran wak vai tan puina tur rongbol na ngial nget din chu kan tumber ania ram nei ve talo chu Paris a kan kir le a chuta tang chuan America rama lu phalna chu kan nga ka France rama kan cham chung hian zirlai then khat le zirtir tu then khat chu communist chanchin an hriat tlema wanga an that zia soimoi tamai te po katong nuala Paris chu nuam kati hle a angai omdon hle ani judi le kha ka han mu chu kalim em maya Christian alo ni ve to a thatam tak chung chu kan zalen theina tur le him taka kan chhuwa theina turin Hebrew Christian ko hran te chuan min tung trai sak thin alo nia heta hian judi po alo tel thin ani thilpui tak pakhat chu Israel ram nge ya chuan Christian an tlem em mai hi ani judi Christian alo in le dan chanchin chu ngai thak anuam khar mai Israel ram athen nu khan judi chu pasal nei alo tumril ruk Bruno nen anin hmuwa an han in hmu chu an lim hle a khola ya te an leng dun fowa atopa chuan an ril ru an thak ve a anin then ta hlo maya judi chuan zana school kalpa in chhun laman tho tur amuta a kumni azir nuwa chuan that takin azir lai chu azova in saklam ruwa mantu architectural designer na thatak amuta a anu chuan pasal nei turin atur ngara Israel rama chuan heti hun lai hian meichia kumsom ni tingto chin chu nula senior anni mai zela pasal nei lova alentar mai a hlau po anima na nikhat chu Romania ram atang to a alo kom nel to thin Juda Christian Leviathan upa nen khan bas an nga na anin tong hlol maya Leviathan upa chuan an inaleng turin judi chuan soma
an in po chulai hmun atanga hnai te ani thu te an hrila tin a hma lawka Judy te chung kwa po chu chulai veng mitlem te chen na hmuna chuan an lo in son fel ve chia Levia te nu pa chu kumsum nga chung lam an ni to a Judy la chu ala no pang boxi ya atira chuan an som na chu a hnara Romania chanchin bok soi chu akham hlua to a kham khop chu alo kho sa ve to boxi nen a hnulama po chuan tuipui kama an len kho thon na anin tong ta zeu zewa kum khat ai tam ma aliam nu chuan Levia te nu pa ina len chu achak ta tat maya atlo po ta nge ya chutia Levia te nu patlo achak na chan chu ama ngei po chuan a se chuang lo engemaw tak khian kal ngei turin atur lui ni in a hria Levia te nu pa hi min anglo lutuk an nia an pa chu mit khur thuk tak mengdum kal mai le samdum tak ania anu jok chu mikom thiam tak thule hlathiam tak ania hlapo aphua thiam nge a nu patuak thatak an ni ti Judy chuan a hret thua ya ama kumrual pui Israel thalai te kom ai chuan an nu pakianga om chu nuam ati jok daya anin kom ngei tran ta hle maya Levia te nu pa chuan kumsom ni panga liam ta a kapa hne na taka baptisma an chandan te chu an hrila Judy chu thok le khata Christian in peturin an thlem mai du lova ma sela Christian an ni hnuwa an chung ko thil ton tele kapa in a thorim thin zia te an hril chuan a rilru a khoi hle ani ome thlai chi chu Bucharesta kan omlai atang to kan chen na ina ngei tu in a oma tuna chuan zoi in alo tiak ta ani Judy Krista hne na hruai tur hian Levia te nu pa chu man ro poimo bera an tanga voitam tak anin kom hnu in Judy chuan Krista chu alo ring ve ta a tuna ati tur ber ni ta chu Krista hriat chian deuh chu ani Levia te nu pa chuan an nor lui lova do thei takin an ngak zo ka ni atirte atangin Christian in khom na kal tur point an som ve ngai lova nima sela Judy thi jok chuan ana thok tur kalpa in tuk tin hian Levia te chung kwa in khom chu a chim ve zia an tong train thupui berpo keima ni chung ko ta na ni kum sang kha chakwa somruk panga December tha alo thlen chuan an tong train chu chanin alo omta kan chung kwa in Romania chu kan chhuah san ve ta Levia te nu pa chuan Judy Christian alo ni ve tak thu chu Tel Aviv khopuya Hebrew Christian Assembly hne na an thrila an thian te nen chuan an in hmel hriat tir ta chuta chuan mi somthum vel hian oma nam sang an nia an zinga chu tiang nula tle rol te alo tel ve chu an lom em mai hetiang thulom an nei tak awang hian min hril hlan alo ngak hle a nun thar alo nei dan le Krista chanchin chu ana tho na hmuna a thian te le an ho tu pa chenin a hrila then khat chuan an lom pui hle lain then khat ero chuan an lo hnial boka a thupui ber chu missionary kal anita an ko ran chuan Switzerland rama missionary school a he thu hi an thlen ta a chuti lai tak chuan Judy Vane siamin America ramatanga local Hebrew Christian Mission Paula thok mek nen anin tonga chupa chuan azirna zong tum sak a in tiama thil lengkim chu a hun taka alo thleng ni inalang Switzerland rama akal ma chuan Tel Aviv kianga Zafa tuipuya baptisma achang phota chuta chuan ko ran ho chuan pathian faklamoi takin an lo oya tlailam ni tlak don ruai ani awangin a in me hle a Switzerland a thlen hnu chuan postcard min ron thona a lekha atang point a hlim tak zetani ti a hriat thei in mu khom achak thu te aron soya ke chuan Paris a local turin ka cha ngala America rama kan kal thuai to dona kan kalna tur po engkim ti fel ani to a chu wang chuan kanin hmule mai hi karing to lo ani Judy lo thlen don ni tak chuan a hma po dam thareng si kha hritlang om na in min bo a khum betin ka om tatat maya zingda ruk a rel alo thlen chuan Judy chuan rail station atang chuan min ron phone a alung oilo hmel hle maya inung chang ila thak mi lo ani mo
dan phung pawh hi ila hre lo cheu ani hi hei emni kalo hmuak ang che iti ve chu a ron ti hlok mai a ke chuan taxi ron lamai turin ka ti a kan chen na alo thlen lai pawh chuan ke chu khuma khu bur chungin ka hnap la dok reng bok chu kalo buai puya kalo kal kher chu kawa in chhir tak em lekha tha takin lo zir hle ila nitur atia judi chu kamut na bula alo kal ve le chuan mak tak main ka hritlang hnap tui zong chu chop le chirin lak bo ang mia ania kanula chu atuk loka kal mai to tur kan ni awangin kan bung ro nei chhun te rem felin alo buaya nakina chuan judi ne na kan bo ruak so sang po chu aron ti dai ta a ti chuan judi nen chuan basin kholai kan lenga paris ko pui lai li lama kan kala coffee dora te ka chol puya darkar khatlek liam ta a khan damlo khum petin ka oma tuna ero kadam le via to si chu mak ati em maya lung oi lo tak chung chuan min han en wanga nisa chuan asam chu a chhun te siau maya a hmel la chu tun hma aya alo puitlin to awangin a tha ema nupuya ta na som mai lo chu alaka soitur engma ka hrelo pe helmia lo le thuma hruai po soi lovin min nei du angem ti in ka zot chot maya ani la chuan ol sam takin o ti in min chhang ve top maya kalome amai ro chu pasal thatak chu kani don lo ti ka soi lok duwa ma sela inu le pathar tur tenen hlim taka inom ho thei ka ring ka tia tho thei na chu new york khopui chunga chuan bur chungin kennedy airport lampan chuan a thlok duaya ni eng chuan tuipui dum pol rui mai tele in chhong sang puya dar thalang bang te chu a chhun tle sur maya ti chuan america leilunga ngei chuan reilo te chhungin kan tumta a kan be sei na chu ataka alo changle ta heram atang nge hian thil tak chu alo in tran ta ani ole tikhan bungsom pahni na kan lo chiar zo le ta bungsom pathum na minungai thlak sak le zel turin kan so ma chu